Vain hi April ninga sang ni som ni paruk chol ni ani a bazar thlir tu te chibai ule US President Donald Trump chuan Nimin Khan Iran avo le ta a Strait of Hormuz hong thoi tu le hunaral zel thu a soinon le ta ati thin dan pa nga in Trump hian social media post siam le a Iran hian in rem na siam tu le Hormuz Strait hong turin ni som chung hun ka pek khan hrengreng turani hunaral zela mei dila ang tlak lo na turin dar ka somli pariat che hunan nei to pathian ro pui berro se ti in azia kani Trump hian thamasa khan Iran hian Strait of Hormuz chu dar ka somli pariat ralman hon lo chuan mei dila chantira alo vo to a anua in biak nan nei me ka wangin huna pek bel le a hun pek bel le hi April ni ruk naktu khian a zo to don ani heti lai hian ni lai nia White House atanga US mi puiten hena thu cha soya Trump hian Indona zo nuwa dan pa nga in Strait of Hormuz cho in hong le mayang atia an ram din thar le na ta nan nei chuna ni wangin tuyal thei hralan du le ngei dona dan pa nga in tuyal thei le gas man chu tla niam le mayang atia ni heti lai hian Nimin Khan Iran chon Strait of Hormuz chu bungro poimo phur long te tan kaltlang phalna pek tur thu apuanga hemi chungchang hi Tasnim News Agency chuan puangin bungro poimo an ti chinero an puang tel lo ani US in do thlona F-15E Strike Eagle fighter jet ka thak chungchang thukal zel soi tur tam ang renga he thlona chuang mi pahnih zinga pakhat chu chan chuani to a pakhatero zon mek zelani he thlona hi Iran khoi hmuna tak nge tlak hriat alani lova Tasnim News Agency chuan pilot pakhat zonna hlotlin na lom lo ni in an soya First News chuan hmelma pilot man theite hna lom man thatak pek ani tur thu an puang non le a Iran media te hian pilot bo hi man alani lova IRGC tenan hreng mek tia soipo thudik lawani thu an puang bok heti lai hian Meher News chuan US in thlona chuang pakhat chan chuak ngan in soi chu Kogi Lue le Boyar Ahmad province governor chuan hmelma taktik mai mai ani ati ni in an puang bok ani Iran sipai khatam al Anbia Central Headquarters chuan F-16 jet an ka thak thu le a chiat vek thu an soya A-10 aircraft po Gulf an ka thak thu an soya New York Times chuan A-10 pilot hi thlona tlak hnuwa him takin a chuak ni in an tar lang ve bok heti lai hian US media te chuan F-15 crew member pakhat chu dam takin chan chuani a pakhatero achin hriat alani lo ti an puang deuh veka heti lai hian US President Trump chuan NBC in an komna indo thlona ka thak chuan Iran nena anin biakna honga nei lawang ti a soya indo kan nia thil thleng thei ani ati Iran in US indo thlonan ka thak awang hian Iran chuan konghrang hrang in US an elsena nimin lama po Iran Parliament Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf an US President Trump elsen dan kan soito kha Nimin Khan Zimbabwe rama Iran Embassy chuan social media US elsen na mileman posa Black Friday ti thupui mangin hit 1 F-15E get through Black Hawk ti anzia kani South Africa Iran Embassy po in US official senior te thalak engemaw chu da khomin an hmaya ex-lian pui anzia ka tunhaya US sipai ho tu in thlak thleng vel an elsen na ni a regime change chu hlotling takin a thleng ta antia President Trump awhla maga chu tar langin nuilai lem emoji an da bokani nimin lama puan to angin US sipai lalberle officer senior dang pahnih chu US Defense Secretary Pete Hegseth chuan a ban ani kha heiba ka hian Iran lam social media account a chuan AI hmanga siam video chi hrang hrang US elsen na hmu tur tam hle bokani zirtop zan le nimin thleng khan teran khopuya chuan an sipai ten US in do thlonan ka thak lom hian mi puite chu kongpuya chuak khomin an sipai te choi moi le US an chialo in an awruala Iran rama chuan an sipai ten US helicopter pangan ka thule a then chu ka thak an nia a then chu khuvut vut chungan thlokir thu te an in hril ton na sa hle ni in Al Jazeera chuan an tar lang Nimin Khan khatam Al Anbia Central Headquarters tu puang tu Ibrahim Zolfagari chuan Iran TV a thu sain US President Trump an Iran Air Defense System an ti chia sak vek to thu a soi chu dot ani atia US in do thlona chu Air Defense System tharle changkang hmanga ka thak ani atia Kesam Island chimlama hmelma in do thlona changkang tak chu ka nia Kesam le Hengam Island in kar tuipuya tla ni in a soibok
Iran in F-15E Strike Eagle fighter jet an ka thlak hi kumsom hniai tamchunga US in do thlona ka thlak masak berani a US in do thlona ka thlak hunun ber chukum sang ni le pathum kuma US in Iraq an run laia A-10 Thunderbolt 2 an ka thlak sak khani US Air Force Brigadier General Penson to Houston Cantwell chuan USian helpola be thina wangin US thlona ka thlak om ngai lo ni na soya chuti lai chuan hmel maten US thlona chuan kap ve renga chuti chunga ka thlak ani ngai lo chu US pilot tele thlona siam tu te tan in chuan na thamatling ni na soi Cantwell hi F-16 pilot hlui ani a tuntuma US thlona ka thlak nan hian Iran chuan Kaukia Putchi anti-aircraft missile an manarin thu a saibok Nimin Khan Israel ram chimlam chu Iran chuan missile hmanga bein Negev area kang maya chuang ni in Israel media te chuan an puang Ynet News chuan Negev a thil siam na hmun chu missile hian fu in thil chia om nuala mihring tana thalo chemical thil pu ta om lo ni in an soya Channel 12 chuan kang threl tu te hmun an thleng ngal ti puangin mihring thi le hliam anom thuero an puang lo ani Iran missile thlok awang hian arat le tuipui thi vela po siren ti ri ka ni a hemi hma tian Israel hmarlam Western Galilee biala drone wangin siren ti ri ka ni bok UAE point Nimin Khan Iran ramatangin missile somni pathum le drone somnga paruk hmanga bean ni thu an puanga heng missile le drone te hi air defense system ten an lo kap thavek ni in an soi Iran Indo-Tran tiratang Khan UAE hi ballistic missile zanga don cruise missile somni pathum le drone sang ni chonga bei an ni to a civil mi le sipai pani an thi to a mi zani chuang in hliam an tuar to bok ni in UAE Ministry of Defense chuan an soi ani Bahrain Defense Ministry point Nimin Khan alo bera drone pariat an ka thlak thu an soya Bahrain po hi missile za somriat pariat le drone zali somnga pathum hanga bei ani veta a Bahrain a hian US Navy 5th Fleet a omawangin Iran chuan an target pakhata an hmangani heti lai hian US le Israel thona te chuan Bushehr nuclear plant hmun an bom ni in Iran Atomic Energy Organization chuan an puanga bom hian nuclear power plant hung na fu in hemi hnuwa thil puak om le wangin building pakhata chia a security staff pakhata thi ni in an soibok heti lai hian Bushehr nuclear power plant hmun pui berero a chelwa International Atomic Energy Agency IAEA chuan Bushehr a hian radiation leak a om lo ni in an soi Iran in do hnuwa Bushehr hi US le Israel hian voi lian beina ni to ni in IAEA Director Rafael Grossi chuan a soya nuclear plant le chevel chu beimia lo tur ni in na soibok heti lai hian Russia ram nuclear company Rosatom chuan Bushehr nuclear plant ta thok an mi le sa za somkua paria chu Russia ram lama phur chuale an ni thu Nimin Khan an soya Iran Indo-Tran tiratang Khan Rosatom hian an mi le sa te chu kha tokin an phur chuak deuh rengani Russia ram news agency ta sinan ta lan danin Rosatom hotu Alexei Likhachev chuan an mi le sa te himnana an thil ti hi Russia President Vladimir Putin hne na hril ngalani Israel sipai te chuan Nimin Khan Iran ram khopui terana ballistic missile le anti-aircraft missile da na hmun an bom thu an puanga zirtom ni Khan teran khopui ral thuam siam na hmun le Iran sipai ten research an ti na hmun poimo takan bom ni in an soiboka Iran ral thuam nei mek le an ral thuam siam na hmun te ti chiat sak chu Israel in tum in do nan tum ber ni in an soibok heti lai hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Iran steel siam na hmun chu na satakan bom chiat thu a soya Iran petrochemical plant po anin do thona ten Nimin Khan an bom thu a soibok Nimin Khan Iran ram Esfahan province a Iranian Red Crescent Society a thok pakhat Abol Fazal Denavi chu US le Israel bom thlak wangin a thi ni in International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies IFRC Iran branch chuan thu chua siamin an tarlang IFRC chuan Denavi hi US le Israel bom thlak wanga Red Crescent worker thi palinani antia Indona le boina po Red Crescent chin chiana chu za turani thu an soibok US Defense Department in official data anti chua chuan Iran Indona US sipai zathum somruk panga in hliam an tuar to hliam jinga zani somli pasari hi army an nia somruk pathum te chu navy ni in marine sompakwa le air force somthum paruk te an nia hliam tuar te hi atam jok tu dam le to in an duty le thei to ni in US Cencom chuan an tar langa mithiza chu som pathum man lani zela
Iran indona US sipai nunna chan som pathum to zinga pasari chu Iran sipai te kut tuara thi an nia parukhi Iran in misaila Kuwait ka wanga thi an nia pakhat chu Saudi Arabia hliam tuar anhua thile ta nia abak paruk dang hi chu US thlona tuithun chet sual wanga thi an ni thung Nimin Khan Afghanistan a chuan lirhing wangin mi pariatan thia mithi te hi Kabul province a Gosfan Dara khuwa chung ko pakhat mi te vek an nia anin chimina chhil ani Afghanistan Health Ministry thupong tu Sarafat Zaman chuan hemi te chung kwa hian an fapate kumhni mi vel chi adam ni in asoya Afghanistan Disaster Management Agency chuan he no sen hian hliam atuar ni in an soibok Afghanistan a hian zirtop zandaria le mini somli pahnih khan 5.89 liranghinga US Geological Survey USGS in an soidan chuan lirhing hi leihnuai KM za somriat paruka tanga intran ania Afghanistan marchaklam Badakhshan province atanga hing tan ni in lirhing tan na hmuna tang hian Afghanistan khopui Kabul chu KM za hni somkua hla chim thlang lama omani lirhing in tan na hmun hi thingtlang khuwa tlopo vak lawani wangin chiat na thlendan hriat ala harsa a Afghanistan khopui Kabul mai baka India ram khopui New Delhi thlengin he lirhing hian a ngor ni in Reuters chuan an soya Pakistan a po an ram khopui Islamabad mai baka Peshawar Chitral Swat le Sangla ate po lirhing hian hria India ram le Pakistan a hian thil chia le mihring torna thlen thu puan ani lawani bazari lo thira wangin kan lo me